Himna lungpui Krista thlirtute nilai ni zing chibai leh vek ule. Sabbath School zirlai kan en ho leh ang a, nilai niah hian tho leh taksa tih kan en ho dawn a ni. Kan zirlai atang hianin kan zir tur chu ngaihnawm leh dawn niin a lang a, tho leh taksa an tih tak mai hi tih danglam a. Pathian mite kan awm tur thu sawina a ni bawk a ni. Korin thawn khat bung 15 ah hian tawi tein tho leh taksa awm dan tur a lo sawi bawk a. Zawhna pahnih mithi te chu engtin nge kaihthawhin an awm dawn tih leh eng Eng ang eng ang taksa puin nge an lo kal ang? tih te zawtin chung zawhna te chu amah vekin Korinth thawn khat bung 15 thum ruk leh li kuah hianin a chhang ta a ni tiin zirlai hianin min lo hrilh a. Korinth thawn khat kan chhiar ang bung 15. Nimahsela tuin emaw mithi te chu engtin nge kaihthawhin an awm dawn taksa eng ang eng ang puhin nge an lo kal dawn a ti a ni ang e. Nang ni a nangmah ngeiin i hnuh thin pawh hi a thi zat a thi i tuh thin pawh hi a thih zat lo chuan tih nunin a awm a awm hleinem tin i tuh thin hi a tak taksa la awm tum chu i tuh lo va a fang mai i tuh zawk thin buh fang emaw chi dang fang emaw a ni thei e nimahsela Pathianin ama duh ang zelin taksa a pe thin. A fangtin hnenah mahni taksa theuh chu tisa zawng zawng hi tisa chi khat a ni lo va, mihring tisa danga sa mihring tisa a danga sa tisa a danga sava tisa a danga sangha tisa a dang a ni. Van taksa a awm bawk a, lei taksa te pawh ni mahsela van taksa ropuina chu a dang a, lei taksa ropuina chu a dang a ni. Ni ropuia ni ropuina chu ni ropuina chu a dang a, thla ropuina chu a dang a, arsi te ropuina chu a dang a, arsi leh arsi pawh ropuina ah chuan a inang lo. Lai hianin Korinth kan bung 15 ah hianin. Taksa in ang lo chi hrang hrang a rawn la chhuak a chi thlai chi te pawh a thih hmasat zet loh chuanin a to thei lo ang bawk hianin mihring Krista ta tak te pawh kha an thih khanin an thi hlen lo a ropui takin taksa tih danglam a kaih thawih a nuam dawn a ni tih hi zirlai hianin min zirpui tlat mai a ni. Mithi thawh lehna pawh hi chutiang bawk a ni. Ṭaih thei ṭaih thei a tuhin a awm a, ṭaih thei lova kaihthawhin a awm. Chawimawi chawimawi lova tuhin a awm a, ropui taka kaihthawhin a awm. Chak lova tuhin a awm a, thil tih theihna neia kaihthawhin a awm. Mihring lam taksa tuhin a awm a, thlarau lam taksa kaihthawhin a awm. Mihring lam taksa a awm chuan thlarau lam taksa pawh a awm ang. Chutiang bawkin mihring hmasa ber Adama chu minung a lo ni a tih ziak a ni. Adama hnung zawk chu nunna petu thlarau a lo ni a, nimahsela thlarau lam chu a awm hmasa lo. Mihring lam chu Awm hmasa zawk, chumi hnuah chuan thlarau lam chu a awm a. Mihring hmasa ber chu leia mi leh leia siam a ni a, mihring pahnihna chu vana mi a ni. Leia siam mi ang kha leia siam mite pawh hi an ni a, vana mi ang kha vana mite pawh chu an ni. Tin, leia siam mi anna kha kan put angin vana mi anna chu kan pu. Bawk dawn a ni. Unaute u, tisa leh thisen hian Pathian ram a chu a luah thei lo vang a, ṭaih thei hian ṭaih thei lo chu a luah hek lo vang tih ka sawi ṭhin a nih hi tiin Korinth thawkhatah hianin a min che takin min lo pe a ni. Heng hi a pawimawh hle mai a, heng ang thu ropui tak tak kan nei chung pawha kan rathiam thei loh a nih chuanin kan in en let a ngai hle in Krista ah kan hawi kir a ngai hle tihna a ni. Tin, Kristian te hian kan hriat chet em em tura chu Pathianin mihring min siam dan hi kan hriat a pawimawh a. Pathianin mihring min siam dan a hriat chin lohna avangin na a thlak tak tak lo chhuak teh a ni kan tih tawh kha. Lehkha siamtu pawh kha hian a lo sawi a, lei taksa ropuina a dang, van taksa ropuina a dang, lei taksa zawng boral mai tur, van taksa chu ropui zual zel ang thin lo sawi a ni, a lo sawi a lo phuah chhuak a nih kha. Lei taksa boral turah hian Isua hmel dawm lang zel che, mite hnena nunna pein ka hun zawng hi ka hmang hal tawh ang tiin hla thu mawi hla thu mawi tak mai a lo phuah chhuah a ni. Ni e, lei taksa boral turah hian Isua hmel dawm a lang zel che tih hi a pawimawh hle a. He zirlai ngaihthla ah pawh hianin he lei taksa boral turah hian eng ang nungchang nge he lei atang hian kan chhuahpui dawn tih hi kan inzawh nawn a ngai a. Tin, Krista ti tawh te vanena em em a chu an taksa tawih ral tawh mah se tawih theih lo kaih thawin awm leh dawn a ni tih hi Bible min tiam dan leh min hrilh dan a ni tih hi kan hre bawk tur a ni. He taksa natna leh tlai thleng pawh ngam lo taksa hi Lal Isua Krista lo kal leh hunah chuan tih danglamin kan awm tawng a, van taksa ropuina dang an tih ang khanin taksa tawih theih khan tawih theih lohna a sin tawng a, natna hrik ngam lo taksa khanin natna hrikin an ngam tawh dawn lo an engvang nge? Ropui taka Pathian mite an kaihthawh te hi Pathianin kan taksa danglam vek dawn a. Kan thi thei dawn ta lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, heng thu ropui tak tak hi inthlamuan tur kan ni a ni tih hi kan hre tur a ni. Paula hian mihring taksa hi kan chhiar tawh ang khan thlai nei angin a lo teh khin a, kung leh zung leh zan nei thei tur chuanin thlai chi pawh a tih hmasak zet loh chuanin rah a chhuah thei lo leh a ṭek thei lo ang bawk khan mihring taksa te pawh hi nakinah chuanin he khawvel hi kan chhuahsan hun hnunah pawh sawi tawngin Lal Isua Krista lo ka lehnaah hianin rah chhuah kan rah chhuah nen ropui takin Isua Krista kiangah kan chawl ve dawn a ni tih hi kan zir chhuah a ngai a tin. Ringtute nun kawngah pawh hian thih hi a pawimawh em em mai tawh u. Isua Krista chu a thi tak tak a, a laka fei an chhun pawh khanin a chaih lo ni keini chu ti rawh u. Kan thi tak tak lo a, mi in min lo kan pawi lo sawi hlek se ti rawh u, kei a sawi tu thleng pawhin ka ni ang ka ring. Kan nung hram mai a, eng nge maw nih bik le kan tia, kan khing let nghal chat chat thin ni. Mahse ka tih kha Isua Krista nungchang a ni ve lo a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Zirlai hian thil an lo sawi a, Pawn thlarau lam mi tih tawngkam a hman hianin taksa nei lovin kan awm dawn tih lam sawi a sawi a tum lo va, hmun dangah pawh Isua'n kan taksa tlawm tak hi ama taksa ropui tak ang turin a siam thar dawn tih a lo sawi a nih kha. Chu chu Philippi bungthumah khan tian kan hmu a ni. Philippi bungthum chang 20 pakhatah khan Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Ani chuan a thawin engkim a pawh ama thu thuin a awm tir thei. Chumi thaw zi ang zelin kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang tiin thuchah ropui tak mai min lo hrilh a ni. Taksa tak tak kan nei dawn a, mahse chu taksa chu na thei emaw tawih thei emaw a ni ve tawh lo vang. Tuna kan hriat taksa hi chu tawih thei a tawih thei na thin leh thi tur a nih avangin chutiang chutiang tawng miah lo tur nun nei chu kan suangtuah thiam tak tak thin lo va ni. Mahsela chu nge chu Isua'n A tiam kan nih tawh tlat si a ni tiin zirlai hianin min lo khaikhawm sak a ni. Ni e, Isua Kristan min ti mi ropui khawp mai a, he tawih thei taksa hian tawih theihna a sin tawh hun tura hi Isua Kristan min tiam a ni tih hi. kan hre tur a ni. Hun hman nuam vek ule.